Ka pasal phone ah ka naute tiin hmeichhe dang a save. Ka hming chu Lalrinpuii a ni a, ka thiante chuan Rinte min ti mai thin. Aizawl Bawngkawn April ni 12 kum 2024 zirtawp ni zan dar kua leh minute 37 ruah sur buan buan a, ka tukverh ah a far ri kerh kerh current a awm lo va, candle ka chhi a, a eng hlap hlap chuan sitting room a chhun a, Buanga ka ui golden retriever kum thum mi ka ke bulah a mu a, a hnarin ka pheikhawk a nawr. Choka ah thingpui sen hang ka lum a, sawhthing leh serthlum tlem ka thlak a, ka chau a ni. Vawiin nileng school ah test paper ka check a ka mit a na em em a, mahse ka hlim. A chhan chu naktuk inrinni a ni a, ka pasal Rinsanga nen bazar kan tum a, kan inneih anniversary thla leh mai a ni tawh a, thawmhnaw thar lei kan tum a ni. Kum 20 pakawmi ka ni a, ka pasal Rinsang Zuala nen kum ruk kan innei tawh a, May ni 12 kum 2018 khan biakinah kan innei a, ka kawr var hak a hma a lace par ka nuina min thui sak ha in inring tawk takin ka ding a, Sanga'n suit pawl duk a ha a, kan thlalakah pawh chuan kan nui var var. Chu ni chu ka nuna ka hlim ber ni a ni. Fa kan la nei lo a, kum thum chhung kan bei tawh a, Doctor Doctor Sawmi Civil Hospital a mi in in hrisel ve ve stress vang mai mai aniang, honeymoon hmang nawn ula inthlah dul rawh u ti a, chuvangin ni kum November thla khan puk zingah kan kal a, nili chhung ngawt tent kan kaih a, mei kan chhem a, zanah arsi te kan thlir a, Sanga'n min kuah a ka beng bulah, Bawihi, fa kan neih hunah hmeichhia ni se i hming ang kan phuah ang a, Larinpui pahnihin niang a ti a, ka tap hlimna vang a ni. Kan inhmangaih em em a, ka ring tawk bawk. Zan dar kua leh minute 40, kawngka rawn ri rak a, Sanga lo haw ta. A huh hlap a, raincoat dum a ha a, a phelh a, a khai a, a sam a huh. A hmaiah a bet thlarh bawk, a rim, ruah rim lei hnuai rim leh a perfume Jo Malone Oud Shake and Sea Salt rim ka lei sak ngei kha. Bottle khat cheng sang kaw man a ni a, ka hlawh chan ve a ni. Mahse, amah nena inrem em a, ka ui hran lo. I va huh nasa ve ka ti a, towel ka pe a. Inthlak vat rawih hri tlang palang, thingpui ka lo siam ang che. A nui sak a, a biang sum vei lam a lang. Ka lawm e Bawihi, vawiin chu site ah kan buai lutuk a. Rulpui hlim lamah lei a min a, motor a tang bawk a, ka inbual fai hman lo a ni a ti a. Ka awih ve mai. A hna hi a ngai pawimawh em em a, PWD Junior Engineer a ni a, contractor ho a vil reng a ngai a. Zan rei thleng a thawk ziah a, ka vui ngai lo. Pasal taima tak ka nei a, ka lawm zawk a ni. Chaw ei tawh em ka ti a, ei tawh canteen ah i ei tawh em? La ei lo ka lo nghak che a, i van aa tak, ei hmasa thin rawh ka tih che kha ti a, ka chalah min rawn fawp zeuh a, a hmui chu vawt thlarh mai. A phone dawhkan a dah a, iPhone 11 a case dum a hnung a khi deuh tawh a, hei hi a personal phone a ni. Office phone iPhone 15 Pro Max chu a ak tlat zel. Office thil pawimawh a ti a, ka zawt chik ngai lo. Ka ring a, nupa inkarah rinawmna pawimawh ber ka ti thin a ni. Sanga chu bathroom ah lut ta a, kawngka khar a, tui herh haw ri ka hria, a inbual dawn a ni. Keimah in sofa ah ka thu a, thingpui ka in a, TV ka on a, DDK Mizo News ka en a, current a la awm lo, inverter in TV a chawm hram hram a ni. Zan dar kua leh minute 47 chiah a ni. Ting! A phone a ri a, message a lo lut. Screen a rawn eng pap a. En loh ka tum zet a, mi phone en hi ka duh ngai lo, ka mi zia ni lo, ka nu in mi privacy ngai pawimawh la, nang pawn zah ang che min ti thin a ni. Mahse, screen ah chuan hming ka hmu hman, ka naute. Emoji love sign a awm bawk. Ka thingpui ka hak ka khuh bawrh bawrh, ka thin phur ang lutuk ka awm chu na ka naute kei chu Bawihi tiin min ko thin a, a thinrim deuh changin Rinte min ti a, a hlim em em changin ka lalnu, ka di, ka engkim min ti. Mahse ka naute vawikhat pawh min la ti ngai lo. Message chu lo lang a, I lo haw har tawh e, ka ngai tawp che, zan a i lo kal thei ngem? Emoji love sign a awm a, ka kut a khur ka thingpui no ka dah a, ka ti bawt a, ka mala bawh a, a sa zawk mai. Mahse na ka hre lo, ka taksa pum chu a vawt vek. Bathroom atangin tui ri ka la hre reng a, Sanga chu la inbual a ni. Minute nga atanga minute sawm vel chu ral tawh ang. Setana chuan min rawn thlem ta, En rawh, en mai rawh, vawi khat chiah. Pathianin min khap, en suh, i rinawm nei hlo ang. Mahse ka kutin phone chu ka ban ta tho a, ka khur nasal tuk a ka thlauh tep a ni. A password kha enge niang? Kan anniversary 12:06 ka hmet a a inhawng lo. A birthday 15:08 a inhawng lo. Ka birthday 27:01 a inhawng lo. Ka thaw chham a thlak tawh ni maw? Engvang nge niang? A tawpah kan inneih ni. Ni 12 thlanga kum 2018 ka hmet a a inhawng ta. Ka thaw hawk, ka mittui tla ringawt. A chhan pawh ka hre lo mahse ka hlauthawng lutuk tlat a ni. WhatsApp chu ka hawng a, a chung berah ka naute profile pic a awm lo hmeichhe lem a dum mahse a last seen dar kua leh minute 46 minute khat kal ta chiah khan online a la ni. Number ka en a, a save dan chu ka naute heart emoji sen lar a hmang tel bawk. Ka thinlung a keh nghal vek. Keimah min save dan chu Bawihi diamond zungbun a hmang tel bawk a, a hma chuan romantic ka ti thei lutuk tunah chuan ka naute heart emoji chu a romantic zawk daih, a thuk zawk a ril zawk bawk. Ka kut zung chalin ka hmet a, chat a inhawng ta. A hmasa berah ka mit a fu. Thlariat liam ta atanga an inbiakna August kum 2023 atangin ka chhiar tan a, ka thaw tawp, ka khawvel a vir a, ka lu hai muai muai, ka bing mup mup. Ninga thlariat kum 2023 zan dar 11 leh minute 32 ka naute chuan, U Sang, nizan i thusawi kha i ti tak tak em? Ka mumang a ang ka ti. Rinsanga, Aw ka naute, ka mitah min en la, ka ti tak tak. Kumli chhung zet chu ka zep tawh a, i hmelthat zia te, i fel zia te, i mal zia te hi ka hmuh hmaih reng thei lo. Ka naute, Mahse i nupui Rintei, Rinsanga, Ani chu ka zah em em a, ka ngaihsak bawk. Kum ruk zet kan innei tawh a, ka thian tha ber a ni. Ka chhungte ang chiah. Mahse, hmangaihna a dai tawh, a vawt a ni. Kan inkarah thil special a awm tawh lo. Nang chu, nang chu mei alh. I bula ka awm hian ka nung thar leh thin. Ka thisen a lum a, ka pa leh thin. Ka phone ka hum a, ka kut zung tang a var vek. Ka sehchilh a, ka thinrim vang a ni lo, nat vang a ni. Ka zah em em, ka thian tha ber, ka chhungte ang, chu chu keimah min sawi dan a ni. Kum ruk chhung ka pasal tan chuan a chhungte ka lo ni a, hmangaih ka ni tawh lo. Nupui ka ni tawh hek lo, a thian mai ka ni, a vawt min ti bawk. Chuan ka naute chu mei alh a ti a, a ti nung thar leh a, a ti pa thar leh bawk a ni. Ni 20 thla sawm kum 2023 zing dar hnih leh minute 15 ka naute vawiin i lo kal thei ngem ka inah ka mal lutuk ka khua har Rinsanga ka lo kal ang dar hniah site visit tlung vel lam ka ti ang dar nga ah ka chhuak leh ang ka naute i nupuina hriat chhuai hlau em a fing si Rinsanga hre lovang a mawl emai school banah a chau thei lutuk a zan dar kua ah a muhil hma thei sia Chuan zanah ka tih dan i hriat kha ka naute, damdawi kha maw? A takai pawlh a maw? Rinsanga, Aw, a wine in turah Zolpidam ka pawlh thin. Doctor Thanga'n min prescribe sak a, ka nupuia stress lutuk a muhil thei lo ka tia awi a, zantin no khat a in a, minute 20 ah a muhil nghal ngei ngei, a hnar kuk kuk a tichuan ka chhuak thei a, zingdar thumah ka haw leh a, ani chuan engmah a hre ngai lo, a harh pawn. I mutui em ka ti a, aw ka mutui lutuk a ti mai thin a mawl zia hi. Ka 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 hup, ka tap chhuak lo, ka thaw chham zawk a ni, ka awmah min rek bet tlat angin ka awm a, ka bing mup mup. Damdawi Zolpidam ka uain a, chuvang a nih chu, chuvang chuan kar hmasa khan ka lu na em em a, engmah ka hre rei lo a, zingah ka tho thei hek lo a, classroom ah pawh ka mu thlu hial a, principal in min hau a nih kha. Rinte i dam lo vem ni, i dang lutuk min ti a. Kei chuan, Nia ka period dawn a ka ti ringawt, dawt a ni. Ka pasalin damdawi min pawlh sak vang a ni. Zantin min mut tir a, min kal chhuah sanin hmeichhe dang bulah kal thin a ni. Min tha tum vang a ni lo, min mut thilh tir a tum chauh, a bialnu hnena kal theih nan. Chu ai rapthlak, min thah chuan a tawp ang a, mahse min mut tir a, min bum a, ka hriat loh hlanin min nuih zat a, Mawli min ti. Ni 24 thla 12 kum 2023 Christmas zan dar 11 leh minute 58 ka naute Christmas chibai ka hmangaih. I nupui nen in awm dun em? In chhungkuain arsa in hem em? Rinsanga, Aw chaw kan ei khawm, an hlim hmel khawp mai. Mahse ka rilruah chuan nangmah che i awm. I present tur ka lei a, ka ipte ah hian ka ak reng tawh. Zanlaiah ka lo kal ang. Ka naute, I ti tak tak em? I nupui a mut hunah maw? Rinsanga, Aw, a wine ah damdawi ka pawlh sak tawh. Tunah hian a muhil mek, a hnar tan tawh a. Chuan ka lo kal ang a, zanlaiah kan pahnih Christmas kan lawm dawn nia. Kan Christmas tak tak, inneih zungbun ka lo keng ang, ka bun tir ang che. Ka phone ka thlauh tawp, chhuatah a tla keh chuai a, a screen a khi a, mahse la eng thei. Christmas zan December ni 24, kum 2023, chumi zan chu ka la hre reng. Sanga nen biakinah kan inkhawm a, Lal thar a lo piang ta tih hla kan sa a, kan haw a, chaw kan ei a, arsa kan bawngsa rep leh thil chi hrang hrang ka nui a, ka hlim. Sanga'n ka hmangaih che bawihi, Christmas present atan fa min pe rawh aw tih a min kuah. Dar sawmah ka mut a chhuak em em a, ka chau ka ti a, Sanga chuan wine min thlit sak pahin, Hei hi in rawh, i muhil tui sawt ang a ti a, a thlum veng veng. A tui em em bawk. A tukah ka harh a, zing dar riat a lo ni tawh. Ka va mu rei ve ka ti a, Sanga chuan, Niai chau em a, present lei turin ka chhuak luk a ti a min rawn fawp a. Dawt vek a ni, dawt vek. Ka mutthilh laiin a nin hmeichhe dang hnenah kalin zungbun a bun tir a. Christmas an lawm dun a, kei chu hmanrua chauh ka ni. Ninga thla khat kum 2024, zing dar kua leh minute 12 ka naute. Sanga ka period hi a muang tlat, kar hnih ni tawh ka test a line pahnih sen ka rai i fa ni kan fa Rinsanga Lalpa leh ka naute i chiang em test kit dang lei leh phawt rawh ka naute ka lei tawh vawi thum ka hmanga sen vek ka hlau alawm ka lawm bawk a mahse ka hlau thawng bawk si Rinsanga hlau suh ka awm alawm ka mawhphurhna ni kan naute ni a ka enkawl ang mahse Rintei Ka naute, i then dawn em tunah? Kan fa hi pa nei loin a sei lian dawn em ni sawi rawh Sanga, i nupui ngei fai thlan zawk. Rinsanga minute sarih rih a, Ka then ang, ka tiam a che, mahse tunah chuan a la theih loh. In hi loan in kan la ti mek a, nuaih 15 a hming a tel ve sia, ka then chuan chan ve a la chang dawn a, chu bakah a hre chhuak a nih chuan case min siam sak ang a, hna ka hlo ang a, jail ah ka tang ang. Lo nghak hrih rawh, naute pian hunah, kan in kan rulh zawh hunah, a hming ka lak chhuah hunah chuan ka then anga, nangmah nen kan innei ang, ka tiam a che ka naute, kum khat chiah, kum khat chiah min lo nghak leh rawh, kan fa lo piang tur tan, a hmingah ka hming kan chhawm tir anga. Ka luak a chhuak, ka tho a, bathroom ah ka tlan lut nghal, kawngka ka kalh lo ka luak a, ka luak teuh, Zing chaw ka ei lo a, mahse tui hnang a lo chhuak teuh a ni, a thur em em a, a kha bawk. Ka pumpui a na a, ka taksa pum a na. Darthlalangah ka in en a, ka mitmeng chu dul raih mai. Ka hmai a dang var vek a, ka hmui a duk a, ka sam a thur a, mithi ka ang hmel hle a ni. Ka fa lo piang tur tan, kei nen fa kan neih theih loh laiin an in hmeichhe dang fa a siam a, chu chu kan fa lo piang tur a ti. Kei chu a hming lak chhuah hnua then tur ka ni. Bathroom kawngka ri raka sanga lo lut towel var a veng a, a sam a haw a tui a far. A taksa fai em em a, rim tui a inbual zo hlim hlawl a ni. A thianghlim hmel a, misual thianghlim tak hmel a pu. Min hmu a, a phone chu ka lo keng chhuatah ka luak a, ka hmai a dang vek, ka tap a. Ani pawh a hmel a dang nghal vek, a var pap. Thisen nei lo ang mai a ni, a hmui a khur a. Bawihi, i engei tih i dam lo em ni? a ti a, a aw chu khur dar dar a hlau tak zet a ni. Ka ding chhuak a, ka khur mahse ka ding ngil hram hram. A mitah chiang takin ka en a, Tunge ka naute chu Sanga? ka ti a, ka aw ring lo, a zawi hlauhawm tak a ni. Thlan thuk tak atanga lo chhuak ri ang mai a ni. A hmui a ro nghal vek, a chil a lem khalh a, I, i, i ngaih ang kha ni lo Bawihi, ka sawi, ka sawi fiah ang. Ka ngaih ang chiah ni ka ti tuar a, ka au a, ka aw rawl chu ring hle bawk. Buanga pawh boh nghal chul mai. Kum hnih chhung, kum hnih chhung min bum a maw? Ka wine ah damdawi min pawlh sak a maw? Ka khumah hmeichhe dang i mutpui a maw? Fai siam sak a maw? Ka rai theih loh laiin nang chu fai neih dawn a maw? A ṭhingṭhi nghal a, ka ke bulah a ṭap nghal zawih zawih. A mittui a tla a, Bawihi, khawngaihin a ni lo, i ngaih ang kha a ni lo, ka tihpalh, ka a em a ni, ka insum zo lo va, ani khan min thlem a, min hip bawk sia. Thlem maw? Ka nui ro hak, ka nui a za, ka a vek tawh. Ka nui a za em em a, ka mittui tla a, ka luak a chhuak bawk. Mipa puitling i nih kha Rinsangzual. Kum 32 ni tawh, PWD engineer i ni. Lehkha i zir sang a, naupang ai ni tawh lo. Thlem mai mai theih pawh i ni tawh lo. I duh reng vang a ni, i it vang a nih kha. I tenawm vang a ni. Sawi rawh, tunge a nih? A hming sawi rawh tunah. A lu thinga tap hawm hawm a, a sawi ngam lo, a zak a, a hlau a ni. A samah ka ṭham a, ka kek a, ka kut ka phar a, a biangah ka beng thuai a. A ri chawk, ka kut a thip vek, a biang a sen tul mai. A hming sawi rawh! Ka ti tuar tuar a, ka aa vek tawh, thah ka chak, thah ka chak tak zet a ni. Zonunmawi a ti ta tuar a, au chhuak a. Zonuni ka thawhpui nu, account section a mi a ni, ka tihpalh, ka tihpalh tak zet a ni, min ngaidam rawh. Zonuni, Zonunmawi ka hria, ka hre chiang lutuk tlat. Kum 26 mi, Zarkawta mi ngo ving veng, sam kir a kawng thleng a sei, a mitmeng a lian a, a dum hlap, a hmui a chhah tap a, a nuin a biang sum a lang kalh a, office party ah vawi thum ka hmu tawh a ni. Kum 2022 Christmas party ah U Rinte i kawr a mawi lutuk, U Sanga nen hian in inhmeh e a ti a, min nuih sen sen, ka kawr a rawn khawih a, hei hi khawilai dawr a mi nge ti a ka lo hrilh a, ka number ka pe a, Harsatna i neih chuan min lo be rawh, ka nau ang i ni ka ti a, ka nau ka at zia kha. A vawi hnihna chu kum 2023 March ah a ni a, Sanga birthday ah a ni. Cake ka ken sak a, office ah ka kal a, Zonunin min lo hmuak a, U Rintea lo kal rawh, U Sanga lo phur tawh lutuk a ti a, min kai lut a. Nui sang chungin min melh a nih kha. A vawi thumnaah chuan kum 2023 August ni 15 Independence Day lawmnaah Sang an lo kal ve la tih a ka kal a, Zonunin arsi tih hla sa a, a aw mawi a, a zai zawhin Sang an kut a beng nasa ber. I va thiam ve tih a mitmeng a de sawr sawr. Chu chu ka hmu a mahse ka ngaihtuah thui lo. A thawhpui a nia a fak ve maiah ka ngai a. Pasal a nei dawn tih thuthang ka hria a, mahse kan sel leh ta nih kha a chhan ka hre ta, keimahni vang, ka pasal vang a ni. Pasal a nei tawh emaw ka tia ka ti ta a, ka aw khauh. Ka thinrim tawh lo. Ka vawt vek tawh a ni. A cancel keimah vangin Rinsanga chu kun tlawk tlawk chhuatah a chil a far a. Bawihi ka tih palh, ka ti sual tak zet a ni. Ka lo mawl em a ni. Ani khan min thlem a, ka rilru fim lo a, zu ka lo in bawk nen. Dawt sawi tawh suh ka ti tuar a, ka ke in ka pet a, a darah a let tawp. I rui lo. Kum hnih chhung khan i rui lo. I fimkhur a. Nupui nei lai i ni tih i inhre reng. Kei min nei tih i inhre reng. Mahse i ta i duh a. I ti lui a. Tunah ka rui a i ti emaw? Dawheh pa. A tap ta a. Ka then ang, tunah ka call nghal ang ka tiam a che Bawihi. Nangmah chiah ka duh che. Ka a mai mai ni. Ka sim ang. Engkim kan siam tha leh ang. Fa kan neng a, kan hlim leh ang. Ka en reng a, a mittui a hnap, a hmai dang var vek te, a taksa khur te ka khawngaih thin em em kha. Hman ang kha chu la ni se ka khawngaih leh ngei ang. A ṭah chuan ka ṭahpui a, a nat chuan ka natpui thin a ni. Mahse tunah chuan engmah ka feel thei lo, a ruak vek tawh. Ka phone khi nuaih mai chu ka chhar a, a hmaah chuan ka lek a, hei i en rawh ka ti a. I naute nena in inbiakna nau a pian ve leh ka then ang. Rinte hi ka khawngaih a, mahse nangmah ka hmangaih zawk che i tih kha. Hei hi i type a ni lawm ni? I kut ngeiin i type a ni lawm ni? I thinlungin i ngaihtuah a ni lawm ni? A chhiar a, a hmel chu dang sawp sawp. Bawihi, kha kha chu ka rui a, engmah ka hre lo. I hre chiang lutuk ka ti a. I hming i hria a, ka hming pawh i hria. Zonuni hming pawh i hria. Engkim In inthawn tawn a, fa hial in nei a, tunah ka hre lo i ti emaw? I bum theih rual ka ni tawh lo Rinsang. Ka inher a, kawngka ka hawng a, zan a rei tawh, dar 11 a ri tawh. Rual a sur thli thaw vuk vuk bawk a, chhuak rawh ka ti thawt a, ka in atang hian chhuak rawh, ka mit hmuh phak loah kal rawh, ka nun atang hian chhuak nghal ang che. Khawiah nge ka kal ang, zan a rei tawh hi ruah sur a ka huh vek dawn asin, a tap a, naupang chhia ang mai ni. Ka nui hul hak. I huh ang maw? Kum hnih chhung ka thinlung min tih huh sak lai khan i ngaihtuah em? Ka mittui sur tir lai khan i ngaihtuah em? Tunah ruah mal vangin huh i hlau va maw? Chhuak rawh. I naute bulah chuan kal rawh. A dul puar kha chul sak rawh. A fa pai nih kha. Kei chu i nupui ka ni tawh lo. I bui ka ni hek lo. I engmah ka ni tawh lo. A thawmhnaw tlem kekawr bul t-shirt a la khawm a, polythene dumah a khung a. Tap chungin a chhuak ta a, kawngka bulah a ding a, min rawn en leh a, Bawihi vawi khat chiah, chhuak rawh, ka lo ti tuar a, ka awm a na vawng vawng. Chhuak rawh, i lo kir leh anih chuan ka that ang che, chhuak rawh. A phu zawk a, tlan chhuak ta a, kawngka ka khar a, ka kalh hmak. Bang ka ngheng a, ka tawlh thla riai riai. Chhuatah ka thu hnawk, ka ke ka tawm a, ka lu ka khup karah ka phum a. Tichuan ka tap ta, ka tap chhuak hawm hawm a, uite ang maiin ka bo a ni. Ka awrawl a chhuak hlei thei tawh lo, ka taksa na vek a, ka thinlung a kehsawm vek. Buanga'n min rawn pan a, ka mal chungah a lu rawn nghat a, a mitmengah ka awm i mal lo nia a ti ni mai hian ka hria. Ka kuah a, ka hmai ka phum a, a hmul a nemin a lum nuam em em a, ani chiah hi rinawmna ka neih chhun a ni tawh. Zan khuain ka tap a, ka muhil thei lo. Ka mit ka chhin apiangin an thlalak ka hmuh a, Sanga'n Zonuni dula chu lai an infawp lai te, ka hmangaih che ka naute tih lai, Rintei chu a vawt a tih lai te. Zingdar nga ah ka tho a, ka mit a bui vek, ka hmai a vung a, ka hmui ro, ka sam a thur a, darthlalang ah ka in en a, ka phu zawk, mithi ka ang ramhuai ka ang tak zet a ni. Mahse ka thi lo, ka la thaw, ka thinlung a la phu a, a na a ni, mahse a na. Chuvangin ka nung ang, anni aiin ka nung ang, anni aiin ka hlim leh ang a, chu chu ka phuba lakna tur a ni ang. April ni 13 kum 2024 inrinni zing Sanga hnawh chhuah atanga darkar ruk hnuah zan khua mu lo ka ni a, chhuatah ka thu a, bang ka ngheng a, ka chau em em, ka muhil lo a, mahse ka harh chiang em em thung si. Dar nga leh minute 17 chiah ni khua var tana tukverh atangin ni eng sen phut a lo lut a, ruah chu bang tawh a, savan chiar nak nak, khawvel a pangai a, keimah chauh hi ka pangai lo. Ka tho a, ka pai khat khat, darthlalang ah ka in en a, ka hmai chu bui vek, ka mit hnuai a val kulh a, thisen duk ang mai hian a awm a ni, ka mit a sen rum a, a thip hlur bawk, ka hmui a ro a, a khi thi ser ser theih. Ka sam nizana ka tum sang kha a phelh nuai a, ka hmaiah a bet chup bawk. Ka kawr var hak lai Sanga'n min hmuh hmasak ber nia ka hak ang chiah kha. A awmah ka luak a kai a, a hmaah thingpui ka tih buakna a val kalh bawk. Ka phone keh them ka chhar khawm a, screen chu a khi nasa hle a. Mahse, ka hmet enga lo la eng thei ka van nei hlauh. Ka evidence zawng zawng a la awm. Ka naute chat thlalak video a la awm vek a ni. Zingda ruk leh minute thumah ka phone a ri a, number hlang a ni. Ka la lo, a lo ri nawn leh a, ka la lo, a tawp a message a lo lut a, Rinsanga tho a ni. Bawihi, khawngaihin min chhang teh pawnah ka awm a vawt lutuk, ka ngai che, ka tihpalh takzet sawi dun ang. Pawnah a awm a, zan khuaiin ruah sur hnuaiah a huh vek ang, a khur hial ang. Hmanah chuan ka pan chhuak ang a, puan ka sin tir ang a, thingpui ka lum sak ang a, ka kuah ang a, a pawi lo ka ngaidam che ka ti ang. Mahse tunah chuan ka thei tawh lo, ka nui sak a, a vawt a khawngaih thlak, mahse ka khawngaih lo. Phone ka switch off a, ka block, WhatsApp, Instagram, Facebook, Truecaller, a hming a lan theihna zawng zawngah ka block kim vek. Ka inbual a, tui vawtin ka taksa na zawng zawng tlen fai ka duh. Sanga kut hnu a rim a dawt sawi te tlen fai vek ka duh, mahse a fai thei tawh lo. Ka vun chhungah a thisen a lut tawh a, ka thisen ah a luang tawh a ni. Darthlalang ah ka in en leh a, I chak a ngai rin te ka ti a, ka phun sap. I tap tawh tur a ni lo, i tap a nih chuan ani chu chak tihna a ni mai. Tho rawh, phuba la rawh. Dariat leh minute 15 ah kawngka kikri a awm a, ka phu zawk. Sanga a nih ka ring a, mahse ka nu zawk a ni. Bawihte a rawn ti a, aw khur a, a hmel a mang an hmel hle mai. I phone i chhang thei lo a, ka lo tlan tawp, enge thleng a, i tha em? Ka nu ka hmuh rual rualin ka insum theihna ka hlauh. Ka tap chhuak hawm hawm a, ka nu awmah ka bei a, naupang chhia ang maiin ka tap ta a. Nu, Sanga, Sanga'n min bum. Kum hnih chhung hmeichhe dang rai an awm. Ka sawi zo thei lo, ka inhnei thlawp hlawp. Ka nuin min kuah nghet sauh a, a taksa khur ve dar dar mai. Sss, Buihte, sawi rawh, engkim sawi rawh. Engkim ka hrilh a, ka naute atangin ka rai tep tawh tih thlengin Damdawi min pawlh sak dan te, ka hmangaih lo a vawt min tih dan te thlengin ka nu chu ngawi reng min kuah a, mittui a far zawih zawih chutah a rawn tawng chhuak ta a. Lalrinpui, inthen nghal rawh u, tunah, vawiinah mipa uire hmang, dawt sawi hmang, nupui damdawi pawlh hmang chu. Sangha thi ang a ni. A rim chhi tial tial a, siam tha theih tawh loh. I ngaidama i bula i la let leh nih chuan a ti nawn leh ang. Hei ai rapthlak zawk hian a che ang. I pa in hetiang hi ti ngai lo a, kei pawn ka ti ngai hek lo. Chuvangin nang pawhin i tuar tur a ni lo. Hetiang tawrh hi i phu lo. Mahse nu, kum ruk, kum ruk zet ka hmangaih tawh a, ka nun pum. Kum ruk chu kum sawmruk aiin a tlem zawk bawihte, a ti a, ka sam a chul a. I dam chhung ai ṭah reng ai chuan kum ruk sun kha thlang zawk rawh, i la naupang a, i la hmel ṭha a, i fing a, pasal ṭha tak i la tawng leh ang. Mahse he pa hi chu ui a ni, ui chuan ek a ei leh ṭhin. Ka bu nghat, ka nu thusawi hi dik, ka nu hi zirtirtu pension tawh a ni a, mi a hre chiang. Zing dar sawm leh a chanve ah ka thian tha ber Mami lo thleng a, a hmel chu thinrim hmel hle a. Khawnge chu uire pa chu awm a, ka kek dawn a ti tuar tuar a, a chhuak tawh ka ti zawi sap. Nizan khan ka hnawt chhuak tha lutuk Mami chuan ka kut a hum a, I ti tha lutuk, tunah hian i rilru fim lai hian thil khap thil pakhat kan tih angai, evidence kan nei angai, i then dawn anih pawhin court ah i hneh zawk theih nan, a neih zawng zawng i chan theih nan. Uire hmang hi chu a sar hu vul chuk lai hianin buaipui ngei ngei tur. A phone ka vawm keh a ka ti bah nak a, a pawi lo cloud ah awm vek, a laptop, a email, bank statement, hotel bill thlalak a vaiin la khawm rawh. Lawyer tha deuh ka hria nia Pi Zomawi, divorce case ah chak lohna la nei ngai lo, amah kan pan ang. Ka bu nghat, ka thinlung a ruak a mahse ka thluak erawh a fim. Phuba, chu thu chiah chu ka rilru a awm tawh. Zandar 11 leh minute 45 sangah a awm tawh lo, a thawmhnaw la awm a, a rim a la nam, a lukham ah a sam tel kai a, a toothbrush pawh la awm. Ka khum ka en a, kan nupa khum puan var sin tur a awm a, lukham pali. He khumah hian kan mu dunin kan infawp a, kan inkuah a, hmangaihna par kan tlan thin. Tunah chuan tenawmna khum a ni tawh. A chhan chu an in hmeichhe dang a mutpui tawh tih ka hre tawh a, ka hriat loh laiin ka mutthilh laiin damdawi min pek laiin a ni. Thawmhnaw bawm ka hawng a, a thawmhnaw ka phawrh, a kamis var a kekawr dum a necktie sen, a jacket suede brown ka pum a pawnah ka chhuahpui ta a. Kan huanah mei ka chhem a, a thawmhnaw chu ka vawm lut a, alh ta hluah hluah. A rim a nam a, a kang ut chu ka en reng. Ka mittui tla a mahse ka tap thawm a chhuak lo, ka ruak vek tawh. Sanga'n min rawn call a, number thar atangin a ni ka la a. Bawihi ngei tih, ka thawmhnaw rim ka hria, mei alh ka hmu a tih a tap a. A awmna atangin a hmu tihna pawnah la awm reng a ni, min lo la en thla. Ka hal ka ti a, ka aw chu vawt hle bawk. I rim ka hua, i thawmhnaw rim hi ka hua, i thil neih zawng zawng ka hal ral vek dawn nangmah tiamin. Phone ka dah a, ka block leh ta. Chumi zan chuan laptop ka hawng a, Sanga laptop, a password Rinsanga 123 a thlak ngai lo, a mawl em a man chhuah a hlau lo, a chhan chu kei hi mi mawl lutuk a min ngaih vang a ni. A email ka hawng a, rsanga32@gmail.com inbox ah booking dot com atangin email ka hmu a, Hotel Regency check-in ni 14 thla hnih kum 2024 check-out ni 15 thla hnih kum 2024 Room number 302 guest Mister and Missus Arsanga amount sangriat zanga paid tih ka hmu. Ka thaw chham Mister and Missus Arsanga kei chu ka ni lo, kei chu inah ka muhil, damdawi pek ka ni bawk. Missus Arsanga tak tak chu Zonuni ni. Attachment ah ka lut a thlalak Sangana thawn chhuah Zonuni hnenah a ni. Thlalak ah chuan beach lengpui ni lo. Chiau lamah a ni. Champhai lam lian chhiari lunglen tlang te tui phone a awm a, Zonunin bikini dum a ha a, a dul a puar ve tawh deuh. Thlanga thlaruk mi nih a nui sen sen a, Sangan a dul a chul a, a kun hniam a, a dul a fawp a, Zonunin a sama a tham sak lai. Thlalak ni chu October ni 28 kum 2023. Ka mit sulh. October ni 28 kum 2023 chu kar chhung chuan Sanga leh kei honeymoon kan hmang nawn a, Champhaiah bawk kan kal. Fa kan neih theih loh vangin kan rilru hah a, inthlah dul ang a ti a, kan pahnih chauhin kan kal a ni. Zanah tent ah kan mu a, min kawh a, Bawihi nangmah chauh hi ka khawvel i ni, fa kan nei lo nih pawhin pawi ka ti lo, nangmah ka nei che a tawk a ti a, ka tap a ni hlim vangin. Keipawn ka hmangaih che ti a tichuan hmangaihna kan chen dun a. Dawt dawt vek chu kar chhung pawh chuan Zonuni chu lo rai tawh. Kan pahnihin kan kal emaw kan tihnaah chuan Zonuni pawh a lo awm ve reng a ni. A dul a fawp a, kan fa ti. Kei chu min bum a, nangmah chauh min ti bawk. Ka luak leh ta, bathroom ah ka tlan lut a, tui hnang chiah ka luak chhuak thei tawh ka pum a ruak vek a, ka thinlung pawh a ruak vek. Ka phone ka la kang a, Sanga chu ka call ta a, a aw khur. Bawihi i tha em, i aw dik lo. Ngawi rawh ka ti a, ka aw chu zawi a mahse fiah thung. Zawhna pahnih chiah ka zawt ang che, dawt sawi suh ang che. I sawi nih chuan ka hre tho tho ang, chu chu i tan thihna a ni ang. Aw, aw le. Pakhatna, Zonuni rai tawh thlali liam ta khan Champhaiah inawm duna a duli fawp a, nangmah vang a ni em, i fa ni em? A reh vang vang a, rei lutuk chuan a rawn inhni thlawp hlawp a, aw ti zawi sap. Aw Bawihi, ka fa ni, ka tihpalh, ka tihpalh takzet. Ka khawvel a vir ka bing mup, mahse ka la zawt zo lo. A pahnihna, engtia rei nge in inzui tawh, kum khat nge thla ruk? A ngawi leh a, thaw hrawk hrawk chuan a sawi zawm ta a, Kum hnih, i hriat hma kum hnih atang tawh khan kan inneih kum lina kum sang hnih 22 atangin kum hnih ka phone ka thlo a, chhuata tla ka thu thla hnawk. Kum hnih ni 730 zan 730 vawi 730 min bum, vawi 730 dawt min hrilh, vawi 730 ka hmangaih che min tih laiin hmeichhe dang ka hmangaih che ti ve tho bawk, vawi 730 ka khumah muin a rilruin hmeichhe dang a ngaihtuah a, vawi 730 ka chawhmeh siam eiin a rilruah hmeichhe dang a ei chak bawk. A rai tih hria engtin nge i zep theih ka ti a, ka aw chhuak chang chang. Engtin nge zan tin ka bula i mut theih? Engtin nge min kuah theih? Engtin nge fa kan nei ve ang Buyi min tih theih? Engtin nge leh mi chan theih? I lo tenawm em a ni. Ka hlauthawng a ni Buyi. Ka hmangaih che a, chan che ka hlau a, ka sim ang ka ti zel a, mahse ka thei lo. Zonuni pawhin min hmangaih a, a rai a, ka mawhphurhna a ni. Mahse nangmah chan che ka hlau ber, ka buai zo vek, ka aa zo tawh. Ngawi rawh ka ti a. Vawi khat chiah, vawi khat chiah zawhna ka zawt leh ang che. Tunah hian, tunah tak hian tunge i thlan zawk? Kei i nupui kum ruk chhung i neih tawh nge nia Zonuni, i naute pai mek tu chu. A ngawi, second khat, second nga, second sawm, second 20. A thawri ka hre thei, a inhnit ri, a rilru buai nuaih nuaih a ni. Tichuan a rawn sawi ta a, zawi sap mahse fiah em em a. Ka hre lo Buii, ka hre loh tak zet a ni. Ka hre lo. Chu thu chuan min vit, chemte ai hriamin min vit a, ka thinlung a phin darh vek. Ka thauah min vit tlang a, ka ruah min verh sak a ni. Ka dah hmak, phone ka off a, ka phone chu bangah ka vawm darh chuai. A tawk ka hre chiang ta. Kum ruk chhung ka pasal a ni a, mahse tunah chuan tumah a ni lo. Ka hre lo titu kha ka pasal a ni thei lo. Ka hre lo titu kha ka engkim a ni thei lo. Ka tho a, darthlalangah ka in en a, ka mitmeng a thim vek, ka nui sak. Mahse ka nuihnaah chuan hlimna reng reng a lang lo. Ramhuai nui hmel mai a ni. Aw le Rinsangzual ka ti a, darthlalanga mi chu ka bia a. I hre lo a maw, keima'n kan hriat tir ang che. Tungei thlan tur i hriat loh chuan tu mai nei lo ang. Min chan anga Zonuni pawh i chan ang, i fa pawh i chan anga, i hna i chan anga, i hming thatna zawng zawng i chan bawk ang. I nun pum hi i chan ang chu chu ka tiam a che. Kar khat chhung ka inkhung a, engmah ka ei lo, ka mu lo a, ka tap a, ka au a, ka inhaw em em bawk. Kan room bang ka chum a, ka kut zung tang a thi zawih zawih. Darthlalang ka vawm keh a, a ke in min at zui. Thisen te chhuak a, mahse ka na reh phah chuang lo. Ka thinlung na hi thisen chhuak aiin a na zawk. Ni sarih na zing darli leh minute 12. Ka harh a, ka thlan a tla hluam. Mumang ka nei a, Sanga leh Zonunin naute an pawm a, min nuih zatin, I mawl e Rinte, kum hnih chhung kan bum che a, i hrethiam lo, an ti a. An naute in ka hming a lam a, A nu Rinte, i mawl e, ti. Ka tho a, ka luak, tuihnang chiah a chhuak tawh. Ka pum a ruak vek a, ka thinlung a vawt ngawih ngawih bawk. Mahse chu mumang chuan min ti harh si. Engvangin nge keimah ka inhuat? Ama lawm min phatsan, ni lawm ni? Kei chu ka fel a, ka rinawm a, ka hmangaih a. Ani chu tenawm a, bum hmang a ni a, uire hmang. Keimah ka indem tur a ni tawh lo. Amah zawk kha dem tur a ni. Zing dar sarihah ka nuin mi rawn call a, Bawihte i mu em? I aw dik lo a nia. Nu! Ka tap chhuak leh ta a. Ka thi dawnin ka hria. Ngawi rawh! Ka nu chu au tuar a. Thi tur i ni lo, ani zawk kha thi tur a ni. Nang chu i dam anga, i hlim anga, anin a tuar ang. Tunah khan tho nghal rawh, inphih fai la, chaw ei rawh. Chuan Mami ko la. Vawiinah lawyer kan hmu ang. Inthennaah chuan hmeichhia kan chan tam zawk zel a, mahse tun tum chu a dang ang. Amah khan a chan tam zawk ang. Ka nu thu chuan min ti chak a, ka tho a, ka inbual ta a. Kawr ka ha a, ka mit bui luk tih reh nan cucumber ka dah a, ka sam ka khawi a, darthlalangah kan in en a, ka dang bel ka cherin ka mitmengah chuan mei alh a lang chhuak bawk. Dar sawm leh chanviah Mami lo thleng a, eitur a rawn keng, bawng sarep an ṭam bai mai an bai a rawn keng a, ei rawi chak a ngai, indo dawn chuan sipai chak a ngai a ti a, ka ei lui, a tui ka ti lo mahse ka lem a, ka pumah thil a luh a ngai, Ka dam a ngai, ka dam loh chuan phuba ka la thei lo ang. Mamin lawyer hmu rawh, evidence zawng zawng call rawh, phone record, thlalak, message, hotel bill, bank statement, a tam thei ang ber, a hming chhe tur a ni, a neih zawng zawng i laksak tur a ni ti a, tichuan ka hna ka tan ta. Sanga laptop ka hawng a, password Rinsanga 123 a lo la thlak lo. A mawl em a man a hlau lo, kei hi mawl hle ah min ngai bawk. SBI Yono apps ka hawng a, a pin 1206 kan anniversary a thlak lo hlauh bawk. Statement ka download a, thla 24 chhung ka print a, paper 40 chuang a ni. Ka en a, ka mit a pawng chhuak lo chauh. Ninga thlanga kum 2022 UPI Zonunmawi Cheng Singkhat Sanga loan Ninga thlaruk 2022 UPI Zonunmawi Cheng Singkhat Sanga loan Ninga thla sarih kum 2022 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih inluah man Ninga thlariat kum 2022 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih inluah man Chutiang char char chuan Ninga thlakhat kum 2024 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih Doctor Bill Ninga thlahnih kum 2024 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih Vitamin Ninga thlathum kum 2024 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih Sanga nau neih inrinlawkna Ninga thlali kum 2024 UPI Zonunmawi Cheng Singhnih Sanga Hospital Advance a vaiin nuaih li leh point pariat Kan pahnihin in luah man thla tin cheng sang riat kan in tum sem a, buhfai bag khat cheng sang khat zariat lei nan inhnialin kan inhnial phah thin kha ni si a, an in hmeichhe dang in luah man atan cheng singhnih singhnih sanga tin a pe ziah tihna a nia. Chu bakah hotel bill Regency ah Room number 02, Ni 14 thla hnih kum 2023 ah Cheng Sangriat zanga, ni 14 thla hnih kum 2024 ah Hotel Regency Cheng Sangriat zanga room 302, ni riat thla thum kum 2023 Tanis Singli Sanga gold ring 22K. Ni 25 thla 12 kum 2023 Mintra Cheng Singkhat Sanghnih Dress for Zonunmawi Address Zarkawt Aizawl Ni khat thla khat kum 2024 Naika Sangsarih zanga Makeup Kit Address Aizawl Zarkawt Ni thum thla thum kum 2024 First Cry Singkhat Sangriat Baby Items Address Aizawl Ka kut a khur zawih zawih, zungbun cheng singli sang a man maw? Kei min bun tir ve chu cheng sing khat sang a man. A lung te a te a, a design a simple a, nakinah tha zawk ka la lei leh ang che ti a, a lei ngai lo. Mahse Zonuni chu cheng singli sang a man 22K lung mawi lian design mawi em em a lei sak. First Cry ah naute thil a fa lo piang tur tan motor lem kawr fual pheikhawk hnute hnekna bur Kei fa ka nei thei lo a, zantin ka tap a, Lalpa Pathian, fa min pe ve tawh rawh ka tih laiin an in hmeichhe dang fa tan singkhat sangriat a hmang. Paper ka hum a, ka pawt thler mahse ka ti thler chhe vek lo, evidence a ni, ka ral thuam tur a ni, file ah ka dah lut a, file hming Uirepa sum kalna tiin ka save a. Sanga car chahbi spare ka nei a, a hre ngai lo. A car Maruti Brezza var kan kawtah chuan a la dah reng a, a la la sawn ngam lo. Zan dar 11 a ni a, thla enga mi in mu vek tawh. Keimahin ka chhuak a, car ka hawng a, a chhungah chuan Jo Malone perfume rim leh hmeichhe perfume dang eng nge hming ka hre mai lo. Mahse rimtui ka tih chi a ni lo, uire nu rim nam a ni. Seat hnungah samsei a dum a kir ka hmu a, ka sam a ni lo. Ka sam chu ngil a, kei chu a buang. Zonuni sam a ni. Glove box ka hawng a, condoms ka hmu. Durex pathum a hmang tawh a, pakual a awm. Ka lei sak a ni lo, kan hmang ve ngai lo, fa kan duh vangin. Ka luak a chhuak ngawih ngawih, mahse ka luak lo ka insum hram hram a. Inti chak rawh Rinte, i chak a ngai. GPS tracker ka order sa online atangin magnetic cheng sanghnih zanga man ka bun a. Car hnuai petrol tank bulah ka bel a, a duma te reuh te ni bawk a hriat thei ni lo. Apps ka install a, tracky phone ah ka en thei ta. A tuk zan dar 11 leh minute 40 ah a car a che a, apps ka en. Bawngkawn atangin a chhuak a, Zarkawt lama pana a ding a, minute sarih a kal leh a, Aizawl bypass Hotel Regency ah a lut a, dar khat leh minute 15 ah a chhuak leh a, Zarkawt ah bawk a ding leh a, minute 20 chuan kan in lam panin a lo haw a, zing dar hnih leh minute thumah a lo thleng. Screenshot ka la a, nitin ka la a, kar khat chhung a kalna in ang zel a ni. Hna bang Zonuni te in, hotel a Zonuni te in leh kan in. Root of cheater chu chu ka phuah leh ta a. Ka lawyer hnenah engkim ka pe a, ani chuan hei hi tha lutuk, judge hmaah kan phar anga, engmah sawi buai thei lo ang a ti a. Sanga phone keh tawh chu ka charge a, ka hawng a, WhatsApp, settings, chat, chat backup, Google Drive, ka laptop sah ka download a, WhatsApp viewer software ka hmang a, an delete tawh zawng zawng a lo lang leh vek. Ka chhiar a, ni hnih chhung ka chhiar, ka mu lo a, engmah ka ei hek lo. A changin ka thapa chang leh ka nui a, ka aa vek. Kum hnih chhung an inbiakna message singkhat sang hnih chuang, thlalak, zariat, video 45, voice message 200. A tir an bul tanna chuan Zonuni chuan, U Sang i fel e, ka lawm i aw min puihna ah, Sanga. Lawmthu sawi ngai lo Zonun, i mal ka ti em a? Zonuni, Ka mal alawm, tuman min duat lo, ka nu leh pa an awm tawh lo a. Sanga, Keiman ka duat ang che, ka ka veng him tlat ang che. A message thenkhatah chuan, Sanga, zanin ka lo kal ang, Rintei muhil tawh damdawi ka pe a. Zonuni, I va sual tak, mahse ka duh che lo kal vat vat rawh ka nghakhlel che. Sanga, Kei pawh i rim tui zia hi Rintei rim ang lo takin ani chu a rim a dang a vawt a tawp a. Zonuni, Sang ka rai i fa ni, kan fa thlaruk mi ni tawh i hlim em? Sanga, Ka naute ka lawm e ka hmangaih che, kan fa ka nghakhlel tawh lutuk. Mahse Rintei hi engtin nge niang? Zonuni, I then dawn em tunah? Kan pa hi pa nei lovin a sei lian dawn em ni? I intiam tawh kha. Nau a pian ve leh i then ang i tih kha. Sanga, Ka intiam alawm, ka then ang. Loan kan rulh zawh hunah, a hming ka lak chhuah hunah chuan nang nen kan innei nga, kan fa nen chhungkua kan din ang. Rintei chu ka khawngaih a, mahse ka hmangaih tawh lo. Nangmah chiah ka hmangaih che ka naute. Ka naute, chu hming chu ka hua, ka haw lutuk, ka bengah hian a ri nawn tluk tluk a, ka mumangah thlengin a ri a, ka luak dawn hial a ni. Ka print a paper 300 chuang, ka file a file hmingah sakei leh sazuk inbiakna tiin. Mami thian Remruati Hotel Regency ah receptionist atang chu ka call a, tap chungin ka ngen a, Remruat, khawngaihin min pui rawh, ka nun a chhe vek tawh. Rinsanga leh Zonuni Hotel Regency ah an thleng thin tih ka hria a, Cctv footage, bill check in register vel min lak chhuah sak thei ngem? Ka thih phah dawn ka ti a, a ngawi vang vang. A race a sang lutuk rinte, ka hna ka chan phah thei. Mahse i tan chuan ka ti ang. Nupui ka nih ve na ka hrethiam che. Naktuk zanah manager a chhuah hunah ka lo la ang. Mahse tumah hrilh suh aw. Ni hnih hnuah pen drive min rawn pe ruh a. Hei chiah hi ka hmuh chhuah theih chhun a tam zawk an delete tawh a. Mahse hi hi a tawk fimkhur rawh a ti a. Ka inah ka hawng a, ka kut a khur. Cctv footage video pariat ni riat hrang hrang a chiang ber chu ni 14 thla hnih kum 2024 Valentine's Day dar kua leh minute 15 ah Sanga leh Zonuni an lo lut a, an inkuah Zonunin kawr sen lar a ha a, a mal a lang thei. A hmui a sen lar hlar a, a mitmeng a phur a. Sanga na kawnga kuah a reception ah an ding. Receptionist in, Good evening sir, room book lawk in nei em? Sanga, Aw book lawk e, Mister and Missus R Sanga, room number 302. Receptionist, Inneih certificate? Sanga, Honeymoon kan hmang dawn a, kan theihnghilh nakinah kan lo la ang a nui sak a, Zonini nui ve a, an inmelh, an mitmengah in it na lang. Mister and Missis Sanga, kei chu ka tel lo, kei chu ka ni lo. Kei chu inah ka muhel damdawi pek ka ni. Missis R Sanga tak tak chu Zo nuni ni. Room ah an lut a, kawngka inkhar ta a. Zing dar thum leh minute 47 an chhuak a, Zo nuni sama thawra a hmui a hnawm a, Sanga na kawngah la kawh a an hlim dun em em a, an nui dun. Ka en a, ka en nawn leh a, ka en nawn leh a, vawi 20 ka en, ka mit a thip vek thlengin, ka thinlung a nat vek thlengin. Folder pahnihna thlalak, Champhai Lianchhiari lunglen tlang, Zonunin bikini dum a ha, a dul a puar ve deuh tawh. Sanga'n a dul a chul a, a kun hniam a fawp Zonunin a sama a ṭham sak. A hnungah tlang a lang a, ni sa a an hlim hmel hle bawk. Thlalak date, October ni 28 kum 2023. Chu ni chu ka la hre reng. Chu karah chuan Sanga leh kei kan pahnihin Champhaiah kan kal a, honeymoon hman nawn kan ti a, fa kan neih theih nan kan ti. Zanah tent ah kan riak a, min kawh a, Bawihi nang chauh hi ka khawvel i ni, fa kan nei lo nih pawhin pawi ka ti lo, nangmah ka nei chia tawk a ti a, ka hlim a, ka tap a. Hmangaihna kan chen dun a, chung zawng zawng chu dawt dawt vek. Chu kar chhung vek chuan Zonuni chu Champhaiah a lo awm ve reng. An pahnihin an lo awm dun a, a dul a fawp a, kan fa a ti. Kei chu min bum a, nangmah chauh min ti ni. Zan khat chu Zonuni Facebook ka stalk a, a hming Zonunmawi sai lo, a wall a lock lo. Thla khat tal thla khat kal ta a post ka hmu. Zonuni dul puar lian tawh thlariat mi kawr var pan te ha a, Sanga bulah dinga a dul a chul sak. An pahnihin an nui dun var var a, a hnungah Zonuni nu leh pa ten ding ve a chhungkaw thlalak a ni. Caption ah, Pathian remruatah chuan kan hlim ve dawn e, mi thenkhat chu an lo tel ve lo mai ang, kan naute lo piang tur nen kan pa nen kan hlim dawn lutuk. Comment ah, Congrats Zonun in hmel tha dun e, naute hmel hmuh a chak awm tawh. Awi in va hlim hmel ve, Pasanga chu fel hmel si, naute chu van nei dawn bik. Zonuni reply na, Aw fel lutuk, Pathianin ka tana ruat a nih ka hmangaih lutuk. Innein tum tawh em? A det te. Zonuni, Tunah chuan a theih loh harsatna tlem a awm a, mahse naute pian veleh kan innei ang. Kan pathumin chhungkua kan din ang, min lo tawngtai pui ru aw. Ka thin a so bulh bulh kan pa, kei hi ka la dam reng laiin, kei hi a nupui ka nih laiin kan pa ti. Mi thenkhat chuan lo tel ve lo mai ang, keimah min sawi na ni. Harsatna tlem a awm chu chu, chu harsatna chu kei ka ni. Fake account ka siam nghal a. Ka hmingah dikna duh tunu profile picture ah Pathian biakin ka hmang a ka va comment ve ta sak a. Congrats Zonunmawi, in va hlim awm ve. Mahse in pa i sawi hi nupui nei lai ni tih i hre lo vem ni? A nupui Lalrinpuii, Rintei nen kum ruk an innei tawh a, tunah pawn la inthen lo. Nangmah vangin a nupui hi a then dawn a i hlimpui viau em? I naute lo piang tur chu I naute lo piang tur pa chu uire pa ni tih i hria em? I fain a lo len hunah i pa in a nupui phatsan a, nangmah a rai tir che tiin i hrilh thei angem uire nu? Ka post a ka thaw hawk. Minute thum hnuah like 15 comment pariat a awm hman a. Engah tak em ni Zonun sawifiah rawh awi a va rap thlak ve tih te. Minute nga hnuah a rawn delete a min block mahse tlai tawh. Screenshot a tam hman tlat. An in share darh leh nghal. Ka thiannu Mamin min rawn call a, Rintei hmuh em Zonuni post kha, i comment kha ka hmu a i ti tha lutuk a zak ve ngawt ang. Ka nui sak a, a vawi khat nan kar hnih chungin ka nuih ve vawi khat na, mahse ka nuih naah chuan hlimna a awm lo, phuba rim a nam a ni. A tukah Zonuni nu Pi Lianin min rawn call a, a aw chu thinrim a khur. Nangmah em ni comment tu kha Lalrinpui? Ka fanu i tibuai a nia, rai lai a ni a, stress a nei a, a naupai a chhiat phah mai ang. Ani nen engmah tihsual a nei lo. In pa in a bum zawk a nih kha. Ani chu naupanga a mawl a, mipa tenawm khan a thlem a nih kha a ti tuar tuar a. Ka ngawi vang vang, ka thaw hrawk a chuan ka chhang ta a. Ni e Pi Lian, in fanu in thiam lohna a nei lo. Nupui nei lai a ni tih hre reng chungin a mutpui a, a fa pai a, kan pa ti vel mai mai a nih kha. A rai laiin a mal ngawih ngawih a, in mipa tenawm khan a thlem a, a thianghlim lutuk. A va thianghlim tak em? Nu thianghlim Mary ai pawhin a thianghlim zawk ang. I tawng thei lutuk ka fanu hi, lo ngawi rawh, ka au tuar a, ka insum thei tawh lo. I fanuin ka pasal a ruk lai khan khawngaih awm. I fanuin ka in a rawn tihchhiat lai khan khawngaih awm. I fanuin Facebook ah kan pa tih lai khan i khap em? I khap lo, i lawm zawk. A chhan chu in fanuin pasal hausa engineer a ngaizawng a, fa paisak a, mark pa neiin tum a, mahse in hre lo a ni. Chu pa chu ka thawmhnaw hlui ka paih tawh ui pawhin a seh duh lo a ni. In duh chuan va chhar rah u. Mahse ka hming hi lam ri tawh suang che. I fanu dul puar kha duat la, hla sak sak rawh. Pa nei lo fa tih hla sak sak la a nalh ngawt ang. Phone ka dah hmak ka block a ka thaw hawk, ka nu lo kal a min kuah a, I ti tha lutuk bawihte, nu nih hi a nem ngai lo, kan pasal ten min pal a, min bum a, min tih chhiat sak thin a, kan ngawih reng chuan kan thi ang, i ding chhuak a nang chu i au chhuak a phubai lah a ka chhuang lutuk che rawn ti a, ka tap ta mahse tun tum chu chakna avangin ka tap a ni. Chumi ni chuan ka insiam a, kawr dum fual pheikhawk sang. Ka hmui sen lar tak ka hnawih a, ka sam ka thlah a, ka mit ka chei nual bawk. Mithi ang maiin ka dang a, mahse ka mitmeng erawh a alh. Rinsanga office PWD Mineko ah ka kal ta a, receptionist in, Ehe Pi Rinte, Pu Sanga chu a ti bah nak a, ka hria a awm tih ka hria ka hmu duh a ka ti a ka lut tlang nghal. Office a reh thuap. Staff zawng zawng in min en a an phun ser ser an hre vek tawh. Facebook ah darh tawh Aizawl khawpuiin an hre vek tawh a ni. Rinsanga room kawngka ka hawng pawp. A lo thu a, a hmaah file a lo awm. A bulah Zonuni lo ding a file a pe. An pahnihin min hmu a, an phu zawk. Zonuni hmai a dang vek, a dul a puar tawh, thlariat mi a thup theih tawh loh. Rinsanga a ding chhuak a, Bawihi, eng eng nge i lo tih dawn? Hetah chuan a ti bah nak a, a zak ka, a hlauthawng bawk a ni. Ka pan hnai a, ka aw chu ring hran lo. Mahse office pumin an hre thei. Rinsang, i fa nu in Facebook ah kan pa rawn ti che a, i nupui ka la dam reng hi i theihnghilh em ni? Nge nia, kei chu ka thi tuai ngai zawk ka ti a, office chu reh tlawk tlawk. Pen tlari pawh hriat thei ang. Zonuni chu tawlh hnunga mittui a tling pam a, a hlau a ni. Nang ka ti a, Zonuni chu ka kawk a. I dul puar kha i chhuang viau em ni? I fa pa kha i chhuang viau em? Khawvel hriatin kan pai ti ngam a, mahse kha kan pai tih kha ka pasal a ni tih i theihnghilh em ni? Uire nu, pasal chhuhsak hmang nu, i fa lo piang tur kha ramsa hnam a ni dawn, a pa uire hmang, a nu uire nu, in inhmeh lutuk. Zonuni tap chhuak hawm hawm a, U Rinte, ka tihpalh ka lo hre lo a, dawt ka ti tuar a, i hre lutuk, kum hnih chhung in inbia a, in mu dun a, fa in siam a, nau a pian ve leh ka then ang a ti a, i hre vek, mi thenkhat chu an lo tel ve lo mai ang i ti a, keimah min sawi chhan a nih kha, tunah ka lo hre lo va i ti vel a maw, i zak lo em ni? Rinsanga'n min rawn pan a, Bawihi, khawngaihin hetah chuan ni lo, inah sawi ang ka ngen a che. Ka kutin ka nem sawn a, Min khawih suh! ka ti tuar a. I kut tenawm khan min khawih tawh suh. Kum hnih chhung hmeichhe dang i khawih a, i fawp a, i mutpui a, fai siam sak a. Tunah min khawih lei tum a maw? Ka ten lutuk che. Office chu so bulh bulh. Awi, a va rap thlak ve a dik chiah tih thawm a ri mur mur. Pu Liana Sanga boss a lo lut a, a hmai a sen tul mai. Eng thil nge ni ta? Rinsang, i nupui a mi? Eng nge thleng? Pu Lian ka ti a, ka inpet ruh a. I junior engineer fel tak i rin em em Rinsangzuala hian kum hnih chhunga nupui a bum a, a thawhpuinu Zonunmawii hi a rai tir a, tunah thlariat mi ni tawh. A nupui kei hi ka wine inah damdawi min pawlh sak thin a, ka mutthilh laiin Zonuni te nah a kal thin. Hotel ah Mister and Missis R Sanga tiin an inziak lut thin a, bank statement ah thlatin si cheng sing hnih a thawn ziah bawk a, zungbun cheng singli sanga man a lei sak a. Chu chu i hre duh em? I office ah hian uire hmang pahnih chhawr mek a ni Pu Lian. Pu Liana chu meng kawk a, Zo nuni en a, a dul puar chu en a, Sanga en a hrethiam vek. Rinsang a ti chang fak a, Ka room ah lo lut rawh tunah. Sanga chu kun tlawk tlawk min rawn en a, a mittui a tling a, Bawihi, tikhan min ko tawh suh ka ti a. I bawihi ka ni tawh lo, i nupui ka ni tawh lo, i hmelhriat pawh ka ni lo. Nang chu ka thinlungah i thi tawh, phum bo i ni tawh. Kal rawh, hremna chu hmachhawn rawh ka ti a, ka inher a ka chhuak a, ka hnungah chuan office ah an phun ri mur mur. A va khawngaihthlak ve, a pasal chu va tenawm ve. Zonuni pawh hi zak rawh se tih ri te ka hre phah a, pawnah ka chhuak, ni sa a boruak a lum, mahse ka chhungril erawh a vawt, ka thaw hawk a, ka hna zo ta. July ninga kum 2024 zirtawp ni dar 10. Boruak a lum a, current a awm lo, ceiling fan a vir muang a, judge chair ah Pilal Hlimpuia a thu kum 50 mi vel hmai fang tha mitmeng khauh tak a ni. Keimah lamah keimah ka nu Mami leh ka lawyer Pi Zomawi Pi Zomawiin suit dum a ha a, file lianpui a pawm a, a mitmengah kan chak dawn tih a lan chhuah tir. Lehlamah Rinsanga a lawyer Pu Thanga leh Zonuni a rai kawh tawh thlakua tling tep, kawr dum mar tak a ha a, dul a puar luah, a hmai a dang a, a mit a bui a, a nu Pi Liani lo kal ve lo, a zak deuh aniang. Rinsanga ka en a, kar khat lek a la liam a, a tla bal vek tawh. A sam a thur a, a khabe hmul a to siar siar. A mitmeng a dula sen rum, Zurima nama zanah a mu lo tih a hriat. A sut hak a thawl a, a thawmhnaw kha chu ka hal sak vek a, hei hi chu thianpa ta haw aniang. Min rawn en a, a mitmengah ngaihdam dilna ka hmu. Hmanah chuan ka nem phah leh thin, mahse tunah chuan ka thinlung chu lungpui a ni tawh. Court an tan ta. Pi Zomawi a ding a, file a pharh a. Your Honour, a ti a, a aw fiahin a khauh hle a. Ka client Pi Lalrinpuii hian a pasal Pu Rinsangzuala lakah inthenna a dil a, a chhan chu ui rena, rinawm lohna inbumna, damdawi hmanga muttir leh rilru tihnatna evidence kan nei a, a chip chiarin ka rawn pharh ang. Pi Zomawiin judge hmaah chuan a dah ta a, thlatin cheng singhnih atanga cheng singhnih sanga Pu Rinsanga'n Zonunmawii account-ah a thawn a, kum hnih chhung inluah man Doctor Bill nau neih inrinlawkna tih a ziak. Hei hi a nupui pawisa hmanga a ngaihzawng chawmna a ni. Judge-in a en a, mitmeng a dang. Rinsanga lam a hawi a, Pu Rinsang hei hi pawm em? Pu Rinsanga chu kun a, Aw ka pawm e Your Honour. Video an play a, ni 14 thla hnih kum 2024 Mister and Missis R Sanga room 302 Sanga leh Zonuni inkuah lai an lo lut a, judge in a en a, Pu Rinsang he hmeichhia hi i nupui a ni em? Ai a ti zawi sap a, Tunge? Zonunmawii ka thawhpui. I nupui ina mut laiin hmeichhe dang nen hotel ah Mister and Missis tiin inriak dun a maw? Aw. Court ah an phun mur mur. WhatsApp chats message singkhat sanghnih Pi Zomawiin a chhiar chhuak a. A rapthlak lai ber, Nau a pian ve leh ka then ang, Rinte hi ka khawngaih a, na mahse nangmah ka hmangaih zawk che, kan fa lo piang tur hi ka nghakhlel tawh. A wine ah Zolpidam ka pawlh sak a muhil tawh, tunah ka lo kal ang. Ani chu vawt, nang chu mei alh, i bulah ka nung thar leh thin. Judge chuan min rawn en a, a mitmengah khawngaihna ka hmu. Pi Rinte heng hi i chhiar vek tawh awm? Aw Your Honour ka ti a, ka aw khur lo. Vawiza ka chhiar chhuak tawh, ka mumangah ka hmu ziah. Rinsanga rawn tap chhuak a, ka tihpalh ka a em a nih ka sim tawh. Ngawi rawh, Judge in dawhkan a chum ri thuai a, I sim tawh maw? Kum hnih chhung i sim lo a, i nupuina man chhuah hnuah chauh i sim a maw? Hei hi damdawi pek a ni, conspiracy ni, adultery ni, IPC section 497 hnuaiah hrem thei a ni. Mahse i nupuiin criminal case a file lo, a fel vang a ni, i van nei hle a ni. Zonuni lo ding chhuak a, a tap pur a, Your Honour, keipawh, keipawh min bum a ni. Ka nupui ka then dawn a tia, ka lo awi a, ka rai a. Pi Zomawiin a lo pawt chat a, Ngawi rawh Miss Zonun, nang chu i duhthu ngeiin pasal, nang chu i duhthu ngeiin nupui nei lai i mutpui a, mi thenkhat chu an lo tel ve lo mai ang tiin Facebook a i post a, kan pa tiin i chhuang a, i dil i dul puar luah kha i chhuang a ni. I thiam loh ve tho a ni, mahse tunah chuan i pum chhunga naute kha pawimawh ber. Nang chu i duhthu ngeiin nupui nei lai i mutpui. Mi thenkhat chu an lo tel ve lo mai ang tiin Facebook a i post a, kan pa tiin i chhuang a, i dul puar luah kha i chhuang a ni. I thiam loh ve tho a ni. Mahse tunah chuan i pum chhunga naute kha pawimawh ber. Chuvangin criminal case kan siam lo. Mahse khawtlang mah i mualpho tho tho ang. Judge chu bu nghawt a tichuan thu a puang ta a. Inthenna, Pu Rinsangzuala leh Pi Lalrinpuite inneihna tawp, a chhan Pu Rinsanga uirena leh rinawm lohna avang, rokhawlhna, Pu Rinsangzuala'n a neih zawng zawng chanve Pi Lalrinpui hnenah a pe ang, in car, bank account, PF, GPF, gratuity a vaiin Pu Rinsanga hlawh atangin thla tin cheng sing thum Pi Lalrinpui hnenah a pe ang, kum sawm chhung a pe lo nih chuan jail ah tang ang. Naute chungchang, Zonunmawi pum chhunga naute hi Pu Rinsang Zuala fa ni, DNA test a ngai lo, a pawm a, chuvangin naute lo pian hnuah Pu Rinsanga'n naupang enkawlna thla tin cheng sing khat sanga pe ang kum 18 a tlin thlengin Inkhapna, Pu Rinsangzuala leh Pi Zonunmawi ten Pi Lalrinpuii an ti buai leh a, an be leh a, an tih thaih leh nih chuan Contempt of Court hnuaiah jail an tang ang. Tuboh a vawri khap a tawp ta. Rinsanga kun tlawk tlawk a tap lo a ruak vek engkim a chan a nupui a in a sum a hming thanna. Zonuni thu hnawk a dul a dawm a tap lo. A mang ang a hlau hle a, single mother a ni dawn khawtlangin an hre vek tawh. Kei chu ka ding chhuak a, ka thaw hawk. Ka phur rit zawng zawng a tla hawk ang maiin kum rit kum ruk chhung ka rit phur kha bo ta. Ka nuin min rawn kuah a, a tawp ta Bawihtei chak ta ti a tap a, Mamin kan lawm ang zan inah a ti a min nuih vur vur. Court pawnah journalist an lo awm a, Zonet LPS DDK. Pi Rinte enge i sawi duh i hlim em an ti a, ka ding a camera ka en a. Ka mit a vawt, mahse fiah. Ka hlim lo ka ti a. Mahse ka zalen. Kum ruk chhung dawt inah ka tang a, tunah chuan ka chhuak ta. Hmeichhe dang zawng zawng hnenah ka nghen duh chu in pasal te phone ah ka naute tih in safe in hmu nih chuan ngawih bo pui suh u. Finfiah ula, evidence call rawh u. Chuan in chhuak chauh dawn nia. In phu loh mipa tan in mittui ti thla suh ang che u, in hlu lutuk tiin. A tukah chanchinbu headline ah PWD Engineer Rinsangzuala'n a nupui a bum, a ngaihzawng a rai tir, a nupuiin court ah hnehna a neih zawng zawng chanve chhuhsak tih te lo lang ta chuai chuai a. Pu Liana Sanga boss chuan order chhuahin Pu Pu Rinsangzuala Junior Engineer chu nungchang mawi lo office tih hmingchhiat leh sorkar hna tana rinawm loh vangin a ban a, a PF leh thil dang zawng zawng pawh pek a ni lo ang tiin Sanga chu hna atangin a bang ta a, kum sawm chhunga thawh a pension thlenga suang tuah chu a bo ta vek. Thianten min hrilh danin Sanga chu bawngkawnah room te reuh te luah a, zantin a rui a, zu, beer, whisky a in reng. Rintei ka chan a ti a, tapa au vak vak thin a. Zonuni te inah a kal a, mahse Zonuni nu in a lo hnawt chhuak a, Ka fanu nun i ti chhe vek tawh, kal bo rawh a lo ti a. August ni 15 kum 2024 zing dar hnih leh a chanve. Ka phone a ri a, number hlang a ni, ka la lo a, message a lo lut. Bawihi, ka thi dawn, ka ngai che, khawngaihin vawi khat chiah i aw hriat ka duh, ka tih palh, ka hmangaih che. Ka delete hmak a, ka block a, ka mu leh. Zing dar sarih ah Mamin min rawn call a, a tap pur. Dinte, Sanga, Sanga accident. Ka thin a phu dup dup. E, engtin? Zana ruia bike in Ualbeng road ah tlan a, kawng thlangah a tlan liam a, a lu sawh a, a thi nghal a ni. Ka ngawi reng, ka kutah phone ka hum a, ka khur lo, ka tap hek lo, engmah ka feel lo. An kalpui dawn Civil Hospital ah i lo kal ve duh em? Mami chuan a ti tham chhel a, Aih ka ti. Ka hmelhriat a ni lo, ka pasal a ni lo, ka engmah a ni lo, a ruang pawh ka hmu duh lo. Vui u la min hrilh suh u, a thlanah pawh pangpar ka dah dawn lo. Phone ka dah a, khumah chuan ka mu ngawi reng, ceiling ka en a, ka mittui tla ringawt. Mahse engatinge ka ṭah ka hre lo. Ka hmangaih tawh lo a, ka haw tawh hek lo, engmah a ni lo tawp a ni. Mahse kum ruk chhunga mi ka nun kha a bo ve ta, a thi ve ta. Chu chu na a na vawng vawng. Zanah ka nu lo kal a min rawn kuah. Tap rawh bawihte a pawi lo, i hmangaih thin alawm. I nunah kum ruk chhunga awm hman alawm tap la, chuan theihnghilh rawh a ti a. Ka tap chhuak ta hawm hawm a, a tawp nan Rinsang atana ka thah tawp na ni ta. A tukah chanchinbua a thih thu chuanga tualthattu Rinsangzuala kum 33 zu rui a tlan accident ah a thi, a hnuaiah comment ah a phu tawk a hmu, Rintei a tih hrehawm man a hmu, Pathian a awm tih hlirin a khat. Ka chhiar a, ka delete ka ngaihtuah zawm tawh lo. Zonunin nau a nei a, mipa a ni, damdawiinah Sanga thi tawh a pa a awm lo. A hmingah Lalrinsanga, Junior Sanga hming a chhawm a, mahse an nun a hrehawm. A nu leh pain an hau a, Kan hming i ti mualpho a, pasal nei lai i ngaizawng a, i rai a, tunah thi a, keinin kan tuamhlawm i ngai a, zak rawh an ti. Khawtlangin an ensan a, YMA-in an in an tlawh lo. Kohhranin naute lawm nan neih sak hek lo. Dawrah an kal a, miin an kawk a, Khi nu khian alawm. Mi pasal ui re tu chu pasal chhuhsak hmang nu nih khi teh an ti thin. Hna atangin an ban a, office ti hming chhe tu an ti. Court order angin Sanga PF atangin cheng nuaih nga dawng a, mahse daih lo. Nau hnute diaper damdawi a hek. Thla tin cheng singkhat sanga dawng tur a ni a, mahse Sanga thi tawh si, account a block a dawng thei tawh lo. December ni 25 kum 2024 Christmas. Ka thiannu Nusangi min hrilh danin Rinte, Zonuni ka hmu a bazar ah naute pawma cher lutuk a dang vek, a thawmhnaw hluia min an en duh lo. Naute tapa hnute pia mahse zak lutuk a biru a ka khawngaih takzet. Khawngaih suh ka ti a, ka aw nem lo. A phu tawk a hmu ni. Ka pasal min chhuhsak lai khan min khawngaih em? Ka ṭah lai khan min khawngaih em? Kan pa tih lai khan ka nat dan tur a ngaihtuah em? Ngaihtuah lo. Chuvangin kei pawhin ka ngaihtuah lo. A fa kha puma a enkawl anga a tuar ang, chu chu hremna a ni. Keiin ka hrem a ni lo. Karma a ni. Mahse zanah ka muhil thei lo. Naute hmel ka mitthla a, a pa sanga ang takin a hmel tha ang. Mahse pa nei lo. A nuin mi pasal a chhuhsak hmangin hmingchhiatna a phur a, a khawngaihthlak a ni. Mahse, ka inthing harh a, a nu thiam lo a ni, ka thiam lo a ni lo, ka inrawlh tur a ni lo. Ka tawngtai a, Lalpa naute kha malsawm rawh, a nu leh pa sual man a phurh loh nan. Mahse, Zonuni rawh, ka ngaidam thei lo, ka ngaidam ngai lo ang tiin. Kum 2025 January thla in ka renovate a bang rawng thar ka hnawih a, hlimna rawng sang rim nam zawng zawng ka thlak a, khum, sofa, curtain, lukham ka paih vek, a thar vekin ka lei a, ka hming chauhin a ni. Hnaah ka kai sang a, headmistress ka ni ta, naupang 300 ka enkawl a, ka buai a, ka hlim a, ka nui leh ta. Zanah ka journal ka ziak. Vawiinah ka zirlai pakhatin Miss, i hmel tha em in ti? Ka nui. Kum hnih chhung ka nuih loh hnuah ka nui leh ta, ka dam ta tiin. May ni 12 kum 2025 kan inneih anniversary ni takin hmanah chuan ka tap thin a mahse tun tum chu ka tap lo. Ka thiante Mami Zuali Mapui ka sawm a kan inah Freedom Party kan nei a cake kan zai a a chungah kum khatna ka zalenna ni tih ka ziah tir a kan lam a kan zai a kan nui uar uar a. Zan dar 11 ah Mamin Rinte, i hmel a that zia hi i eng a i dam? Tunah chuan mipa tha tak i phu tawh, i inhawng tawh em? a ti a. Ka ngawi vang vang. Ka hre lo le ka ti a. Ka hlau a ni. Mipa hi ka ring leh ngam tawh chiah lo. A dik alawm, Mamin ka kut a hum a. Mahse mi zawng zawng kha rinsang ang an ni lo va, mipa tha tak an tam alawm. I tawn hunah i hre mai ang, i thinlungin a hrilh ang che. August ni thum kum 2025 inrinni ni a, bazar ah ka kal a, thlai ka lei a, tomato dailo ah purun var ka inkhai bawr ve hle a, mi pakhat nen kan insu palh, ka thil khai lai a bu hawk. Awi ka tih palh lutuk a ti a, kun hniam a min chhar pui. A hmel ka en, kum 35 mi vel niin a sang a, a sa tha, a mitmeng a dam dup, a nuin a biang sum a lang a, a kut a lian a, hna thawh rim hmel hle bawk. Keimah thiam loh zawk a ni ka ti a, ka zak hle bawk. Ai, keimah thiam loh, ka lo kal chak lutuk a ti a, ka tomato chu chhara min pe a, a kut chu lum vung vung. A fai hle bawk, zungbun a bun hauh lo. A hming chu Lalhriatpuia a ni a, Puia tiin an ko mai thin a. Contractor niin in a sa a, nupui a nei tawh a, mahse kumli liam ta khan accident in a thi a, fan nei lo amah chauhin a khawsa a ni. Kan inbe chho ve ta zel a, kan inngei na a, a fel a, a zaidam a, a tawng tlem a, a che tam thung. Ka in kawngka min siam that sak a, pawisa la duh lo. I thian ka ni lawm a ti. Thla thum hnuah min bem ta chauh, bazar ah bawk a ni, tomato kan lei laiin. Rinte a ti a, khuh kharh. I hriaim ki chu nupui ka sun tawh a, kum li lai ka mal tla tawh. Nang pawh i tuar na tih ka hria. Mahse i kianga ka awm hian ka hlim a, ka dam a, ka nun hian awmzia nei leh thin. Min nei duh angem, ka nghak thei che a, kum khat pawh kum sawm thleng pawhin. Mahse ka nghah chhung zawngin ka rinawm ang, ka tiam a che dawt ka sawi ngai lo. Ka tap ta a, mahse natna vang a ni lo, hlimna vang a ni, rinngamna vang a ni. Aw ka ti a, aw puia ka nei ang che. Min kawh a, a rim a pa hrak mai. Zu rim a nam lo, dawt rim a nam hek lo. Rinawmna rim a nam a ni. May ni 12, kum 2026 vawiin kan inneih ni, kan inneih anniversary hlui ni ah tho ka nun thar bul tanna ni ah ka siam leh ta a. Biakin ah kawr var ka ha leh, mahse tun tum chu ka hlim, ka nui a, ka mit pawh eng. Puia'n suit pawl duk a ha a, kut a khur a zam a, ka lo nui a, keipawh ka zam ka ti a. Pastor-in, Lalrinpui, Lalhriatpuia hi pasal atan i pawm em? Dam chhunga rinawma hmangaiha enkawl turin a ti a. Pawm e, ka ti a, ka aw fiah, ka chiang a ni. Ka thinlung zawng zawngin ka chiang. Puia'n zungbun min bun tir a, lian tha tak mawi em em mai a chhungah LHP and LRP ni 12 thlanga kum 2026 ka hmangaih ber tih a lo inziak. Kan infawp a, biakin pumah an lo au dur dur, ka nu tap a, mami tap bawk, nu Sangi tap a, hlimna vangin a ni. Zanah kan inah kan haw, kan inthar, kan pahnih ta, kan khumah kan mu. Puia'n min kuah a, ka chala fawp a, ka lawm i Rinte, ka nu nei lo lut a, a eng vek, ka hmangaih che dam chhungin ka veng him ang che, dawt ka hrilh ngai lo ang che ka tiam a che ti a. Keipawh ka lawm e Puia ka ti a, ka kuah let a, nangmah vangin Ka ring ngam leh ta a, hmangaihna leh rin ngamna ka nung ngam leh ta a ni. A tukah ka harh a, zing ni eng a lo lut a, Puia lo la muhil. A hnar suk suk a, ka nuih. A phone dawhkanah a lo awm a, a password ka hre lo. Mahse ka en duh lo, ka ring ngam, a rinawm tih ka hria. Ka tho a, tukverh ka hawng a, boruak thiang ka hip lut a, a vawt, a thiangin a thar em em bawk. Ka nunhlui chu a thi tawh, Rinsanga a thi tawh a, Zonunin a tuar mek, kei erawh ka la dam a, ka hlim a, ka zalen ta. Ka tuar chhuak a, ka chak tawh a, ka hlim tawh a ni. Ka chah duh cheu chu i pasal phone ah ka naute tih emaw hming eng emaw danglam deuh hlek a in save in hmuh nih chuan ngawi bo suh zawt rawh, evidence khawl khawm la chhuak rawh. Mipa in ka then ang a tih reng chunga a then loh chuan nangmah a then che ni, a bum che tihna a ni. I wine ah damdawi a pawlh sak che nih chuan police ko rawh, chu chu hmangaihna ni lo, tual thah tumna a ni. Uire hmang ngaidam suh, vawi khat a ti nih chuan vawi za pawh ti leh ang. I phu loh mipa tan i mittui ti tla suh. I phu zawk chu lo kal mek, lo nghak rawh, lo inring rawh, lo dam rawh. Phuba lak dan tha ber chu hlimna a ni. Nang i hlima an nin an tuar a, chu chu phuba dik tak a ni.